zo pui mi kol pasal tha ral to na bung som sari pathum na kan lo thleng le ta ngai thatu te chibai vek ule chiar zui ngal mayang o chonu chan ve a pel trep tuang tia chuan to na te nu zui chuan mak tak main si pui ruam po tu ramri lui sen tlang lam ne na anin ri na lam chu apan ta dai maya ral to na chuan ngoi te u kan nu zui hian si pui lam min pan pui zunia kan khual te nu ma ani ta lo nge enge thil om zia hi ni ta nga yang le tin an malam lui kam lang thei thui tak chu amel tawang wang maya chala chuan hau thanga hian kan sum zial ho ni lo hi ton anei tamai em ni don chu o a han ti wang wanga lui kam leinem de lai an han zui thlen chuan chun ku nga chuan NTU an nu ma han en chuan mi panga borvel nu chau alang mai ka ti kan khual te kha zong hlui ni dai lai mai khan ni sia a han ti wang wanga ral to na chuan ti te u phim khur takin nu hi izui phot mai tiang u nimin tlai lama thil thleng ani mel vei nen kan la hlat viau o masin tin ma chu a hruai zui le ngal zata a thian te po chuan ngoi rengin an zui mopa ni aliam don suar to a lui kama chuan nu po an mu zui zel boka ngo nuaya chuan khuwa thim deuh chul to bok nen ria buk rem chang melin mit an len pa deuh tana leipui fing om vel an zo le nu chuan lui kam pial tlep chung mun rem fashan mai hian muta chulai muna zan tum toy tum chuan anin ngatta chang el buk then khatin an zar dia duar lain a thenin thing fomin ral to na chuan chuna thal chu kengin savazan riak ton tur melin ain ak chuak ta thunga zan khat chau han tom nan chuan buk po an pe thuaya mei eng chua lo le lang lo thei tur ang ber chuan cho te chumin ei an rel zuya cho an so bor lai chuan ral to na po vasit pa biang tai hlar mai khain aron let boka chuna chuan lo lak sak varin pasal thwa nge ti zau pa in lui lama chuan lu puya a mul chu apot ngal bor maya thimlim bak chelen hun vela chuan zanria po an pe fel man ti der mai zanria ti bar fela melum ai pa an ti na lama zakhu ma chuan kan nuzui mek te chuan ngai tuana an ti boi hle mai an ti zawa to na chuan aningot mai tiro an han her kwal dan hian ngai tuana mu mal min nei ti thei don nei ne mole nungdamin kan muang nge la hriat ni su ti in lo chang vara chala thung chuan hei chen kan zui towa mi hring ruang emo sul nu mu nuam lo eng ma kan la tong lo chunia nungdama mu inrin na lian tak ka nei tlat zunia alo ti ve thunga ka pale chunate chu meilum nung puakin an mani hriat tok lek chuan an lo ti ve sap boka chuna chuan o han thian kharin heti sim te chuan kuton thin thi le ngai ngamin nu pui po nei man ngut na mo chu loi that zan po mangfum fe theilo hian kan koi mayang ka ti na han nui haka ral to na la chuan olsam et hian achul ta ka le nu pui te chu kan nei lo mai tur la ni ti in alo nui hok boka za na rei chiat ma chuan chin tumin buk chung lam an panta zing leilung lan rual chuan cho barin to na te chuan chok zui le ta ngala an nu chui lai chuan si pui ngo tin to mai nia an hriat lain wa chap lam hoin akir le tamau maya achang chuan nu chuan han bo le ri thin boka chutia wa chap lam hli ran pan lai chuan chuna ngai tuana chuan zam kong ipa lo wa epa savom man keuni chu mitthla aron lang war maya an nu chui lai chuan chulam chupan tlat hian a hria angai tuana alu zor mai eng ma selova omtir tu kha ril ruwa alo lut zoka khathil le tuna an nu chui mek hian inzom na thuk tak nein aring tatlat mai le ral to na chu han bia in kuton kan nu zui lai le zam kongi pa waw khan inzom na an nei tlata hriat na ka nei zunia a han ti khawa ral to na po angoi tarau
rau mai le chulai mun atang chuan ring tharata na an bo tur ram chu a hla che hau to lova tlai ni liam ma ngei chuan an lut man nge yang a ma zong aya chakin an pen sau sawa ma se nu mai ro mu tu rakha tel thunga tlai ni tlak don ruwa ya zo puiram bo tur lova ta ral to na te ho ri ana dai deng lam chu an po hlol mai le an kal dan chu mak an ti khel mai hetia wa chap depa ral to na te an run lan hlol lai hian zo puilal ina chuan la le upa te pasal tharwal te chuan silian fa pabo dan chungchang chu an soi lai laya ral to na te chin chu ngai chan ri phota an thuwa zira khono ta chua chu an rel fel diama upa then khat poin an kho chak khwal te chu an ring hlel thu maya han soi tlang dot lom lo ma se an vai chuan an ring hlel ti hairual om lo khomi pui po tlangwal ngoi choi ram wachal haw thanga khwang cher bo mak mai chuan a thong hlom hle maya a chem an charna le sul nu pesel sulte an mu thu an hriat phei chuan an ril ru boi hlom khel mai ngur mon pui po chutia ral to na te mi bo zonga an chuak le chuan a ril ru lo khel maya an in nei hun ni se thlafang om da na tang chuan a hla to hau silo liam tuar le ram tui le lo te hian alo ki ranga hring nun chu khwal takin ama chon zu yang ti mol a hlawa angai tu na te chu siani om sim hian lal vunga chuan kan fanu te in nei hun la chu ani telin kan hnai to ni sia tunang bo ruak hian min chim chawani chuan kan be se le duang hian kan fanu po kan thla thei lowang ti po ol zate zunia kan pasal tha te churon hlotling mol te se nungdam ngein haw thanga churon kir pui mol ro se a han ti hlua ya upadang te po chuan chu thu chu an soi zui lai laya pakhat chuan kan sum zial ho kudat luwe mo an kalpui ta ni ngat zongin an khuwa mei wa pa chanti lo chuan ral to na te ho chu an ron kir hau lowang le ma se chuti lo zong chuan damin ron in mulom mol te se aron ti chuak phong maya chu thu chu an trom pui ti lan tir na ni om fashion hian midang te chuan lu an bu ngat hloma upa chu ma chuan ni eng kan ti lovanga hawa po himdamin ron humol te se nun phung a khai lak ngial do ne tin alo tui ni ve boka chung apa te ti chuan ngur mon pui ngai po atinuam songa ral to na nei tura loi hun tu te chu aswang tu neu newa buk tu la meilum nung puak ar chung chuan ral to na chuan an numu tirna tanga an chui zui dan zong chu amit thale zunga nu ma mu mai nein ain se hau lova ma se an nu zui mu mal lo chotariau mai chuan angai atinuam thei hau lo mishing su nu nge nia langkha an zui chu ni sia atira nu ma chiang tak mai kha achiang lo tiala tuna la mi pahni thum nu ma chau an zui ni to sia a han chui kir nevin abotul tul mai thunga haw thanga chu mishing kut ni lo huaile tharau sual te suai bowe mo an kute motuara bota ni yarin na anei thula achang le shum zial hovin an ma ni buma suai koinan hawa chu an mang tamai ni te hian a seboka ngun taka han ngai tu wang nu chuan ngoi te u chian te u kan nu zui hian min timang ang tel mai ka ti kan shum zial ho hian min suai koinan khatiang khan min kwal koi pui ta nge ni yanga kan mi zon hi khomu ina choi zok ni yang le ngai tu na boi hle mai an ti chuak phong maya chuna chuan chu ke po ka ngai tu na ti boi me tu zunia a han ti chuak lol maya chala po chuan kan nu zui tira tang khan hetia nu atlem tial mai hi mak ka ti to reng ani tin tho a han la haka mundang an pen bo na nu ma a omemo ti in mit kalen ngun viau maya leya le thinga po sul nu han mu ei kanei hau lo chu tak chu mak ka ti zual em na chu ni chala chuan han ti zom le zata aru kamit le na ngai to na thumun pu si chuan
chuan ria buk hlui thleng mai chuan an in zui hlom ti a chiang ring maya an han soi ho tak nu chuan an ril ru le ngai tuana le rin dan te chu soin an phul hlut hloma an buk thlang korte kana nu pahnih khat kai ti lo chu chui zui tur po an the zui chuang lo chu wangin nu an hmu top na chu mit thla rau chungin mut zai an rel ta mut muna chuan ti zui vak lovin ma niril ru chu komin an ngoi rau hloma zakhu ma an har tak sak ka chuan midang te po muthil tumin an in let thak hloma zin khuwa wara ralto na te chuan cho bar fel thuain anin pe fel me chuan ko la eng rui towa ngo hnuaya nu ma a mu thei ta tia chuan an nu chui top na lam chuan pan le ta khuwa rovin ro asur lo na rei to bok nen nu ma po mu har tral maya achang chuan nu po an han bo le that thin boka choma chan ve la chuan zam kongi pa waw korte tuiluan her na mun chuan thleng ta luikam leinem la ya chuan mishing hniak ke dinglam hniak hi fiakal hian alo langa leiro le hnong inkara chuan veilam nu fia lo riai hian alang boka nu chuan an chunglam mualdung in khoput mai lam chu hoin mani loka savom sol el khen mai an keuna tlang chip lam chu atin zon to maya ralto na chuan titeu kan hnuzui hian khi tlang chip ba khi hoile pan ani hawin ka setalo chak deu zokin khilam khi pan tiang u tin a thian te chu han ron hloma anni po chuan chu tha ti in chak zok chuan an pen zui ta hloka ngo hnuaya chuan chak takin an liam zunga mak deuh mai chu ngo chu an han lut thuk tela thom chu are hian are tlok maya thi a thodeu huawa thal thi thot hun la alani hau silo tlang chu an lon sang tela thi po tiala achang chuan thi sen thang her rim te hi aron nam le huk mai thina chuna chuan an savom keu tuma athil ton chu se chuak rawa fin fiana hun thazok anei tura nga in apen tin mai chu in ring tok takle mu mai nei tum lo fe hianamit alen uluk khel maya ralto na po chuan an nu chui mek om dan le an boruak ton mek chu angai tu para rawa achang chuan thin ur om tak hian ameng dur le khap thin boka hau thanga chu nungdama mu le be seina anei hau lova ma se arwang tal po hon lova kir le chu atum hau lo tlang chuan chuang chuak trep to ama an kalna lam chu pan arem chi lo wangin savom an nu thak na nuwa chuan an chomop mopa tlang chip thlennan in chungdung ni lo liam om to lowang ti tura chuan an mani chem zong chuan thilum hek huk thang hul mai hi aron tle ani hote thok lak har sakhop hian arim chu thang hul mai sia chutiang te sepa thilum le rim chia chu anni point ton har an tikhel mai ralto na chuan chian te u tua samang o heng thil mai hian zo pui mi kol te min hnung tol tir turani lo tia chian te chu fuin a chem pui a phora a pen pok ta mai le chutia malam pana ralto na pen pok lai chu thok le khata hnung lama chuan ron eu ora a om chu aridot maya thinur fe hian ralto na chuan atu chunge ini te chai chule khoi nge i han in be takang miang tin a chem chu vilikin malama pan le ta cheu maya chala te ho po chuan chem pui phorin thilum thang hul mai kara chuan an ma a thing tuai de ule ngal rek tia te chu an fik mok maya ralto na chuan malama han thira an chak loka chuan mishing ruang am ni om tak mishing ni chi silo enge mo man ruwa huma ron chuk thir do mai chu han muthut maya rang zeta asilai tin ko in han mit puak zui thor maya chu ve le hau thanga o nge mai chu an cheta nurol lo parol lo hian rak teng tung maya ralto na mika po chu abo zui mak maya hawa o chuan min chan ru ti zui rain nikang lama chunatluk na si lama chuan aliam zui vona chu ve le ralto na te po chuan atlanin tlang lam chu an pan chho puat maya
tlang chip chu an thleng chho rok mai chuna chuan helama ti in zakhu ma chu han koi her mopa rang lutukin si omna lam chu an panta ralto na chuan ring leng long tak hian hawa lozam hleksu nangma chan turin kan ron thoke ti in si lu lam chu achem pui chuan han vai thlapop pop maya a thian ti po chuan khoinge chu ti kawa hringmi po za lo tu chu i han soi satiang o tin an chem pui chuan an ma chu an vai eng pop pop maya chu tianga thapui tho a chet an lak lai chuan ni po ko la liam ruai tamai hau thanga thani nge tu chu chiao von chungin si lai hol vela chuan a vir vel ruaya thildum enge ani hriat hau lo chu si kam vela chuan an phele zo thin boka ral to na chuan khai o indu tak ani mo in chen na huna ta hi kan chuak nge yang cheu ti pa chuan hau thanga ori rai na huna chuan a in kho lu zok maya thildum phele zo thin chu bo in a han sa thor maya patling na tuar ri ina zui zat boka a thian te chem vai piang mai chuan na tuar thom an mani mu thei si lo chu aron chuak le thina tha thana mi ni hek lo le than sa phul kaya an beya an han tal tak mai chu tlanga in kul huai ho chuan tuar ngam hek su an mani mu thei si lo hian an rak chel chul maya ral to na te lo be le tok chu omma se chung pasal tha ho chuan launa chete po an nei miau lo wangin an tom tok mai ni thil chezeu an vai le fur nu chuan ral to na chuan si mongkil thing hung kiang zol mun zol dewa hau thanga lo mutlon zar mai chu muta rang takapan thuain han pomson nol maya chuti lai chuan hau thanga po ni khoselovin azoi reng maya ral to na chuan han soi noka atak sa om da na tang chuan a hnuk ala thla hau lo ti a se thuaya ma se chutia han khoi vel lai chuan hawa pum chu ron pong zora chu ve le to na chuan wai in la bo boingam fowani mo ti pa in hawa pum chu han nim sok maya aka chu ang hokin thilrim chezet mai hi aron thochuak hoka to na me point tor har atikhel mai chala te point ron fin thuain chutia hawa ka tanga thilrim chelutup mai aron chuan nu chuan a han khu bora tui takamu hil ang mai chuan a thota le a tlang chung zola chuan hau thanga chuan zon chodona chuti lai tak chuan si kamatang chuan thomak pui mai hi aron chuak le ta ral to na thinina tuar talo a enga chunge moin du te chai le khoinge thian te u hawa chu lo han chho pui ta ula helai thom ron chuale cheu tu hi kan thon bolo lo tiang tin si lam chu pan le ta cheu maya thom lo chuana hmuna chuan zuang lutin nim le thing toy deuh te chu afik mok maya si chunga chuan han kholut fur maya thom lo chuak po chu are dak maya rei vak lo nuwa chuan baglian pui mai hi si kamatang chuan an thlok chuak phura sen tlang ram lampan chuan an thlok dum nul hloma ral to na chuan zo pui ram chung in on dai lut le ni zongin in kokel nen lam karon lu chua vekang ti in avau zui ta cher maya chulai mun chuare hian re ngal duk mai zo pui lama ve thung chuan ral to na te chin ngai changin siliana te ina chuan then om khoveng ho an khat ta hau thanga nu chu mi siat lau tak chung chuan ain su fap ring thunga then om nu ho chuan thut puin an hne mal boka thim mul ania lalmual lamatanga tlangwal leng chuak tur zolbu kai tum te chuan si pui tlang ep wa chap nai ber mual chip zumatanga eng te chuak zok le sen tlang lam hoya eng in kap chuak de zok chu mu in an thlir thap hloma alo thleng therapiang in mak ti tak hian an thlir zui dau hloma lal khon bol upa lal ina chuang kai tu te poin chutianga tlang panga tanga eng lo de chuak zok chu an han mu chuan kongdom mevin an thlir wang hloma upa soi thanganu thim hlim dai leng tu chuan chu eng chu mu ve in che hei so zet chu
huai ho pem tur nge ni yang lasi ho pem tur ni yang o ahan tivang vanga chu thu chu tlangwal zolbu kai tu te chuan lo sia in zolbu ka po chuan an soi zui ta zela lasi emo huai pem turanga in an re ma chu an thlir thap hloma ngur mon pui pui nan le ka pui tang chuan chu thil chu thlir ve in amit thla ero hun re lo te nuwa pasal ni mai tur ral to na chu lang rau maya thla a han de chho le anga atia ve tlin me chuan ral to na nu thai changin avul lai ni amang ral ve to anga fa te nein in sang te changin chung puinu ani ve to ang chu hlim taka chung kuadinin pasal thawai sen le ral shat kho kheng laka anupui thatak ni tumin theito pachua ve to don ani sia chu hun turmol chu suang tu ana thlirin tlang pang de zor thlir chung chuan amita ching diara ngai ngam sia hian in herin in chung lama chuan alu santa a upa hole apa te po tu ma mu tu reng an lova pon lama a han chuaka pon le ra tang chuan wa chap ep tlang pang chu thirin vaiber an lo fop tual hloma thom dim te a in chung lama lutin amut na lampan chuan akalta a ralton lo ho thuela ka vati em email mulova zan tamman ka zuam to nul love tin han phun sapa pon pui noya in thol than chuan amit thla aral to na murau ro chung chuan a ching ta sia ral to na po si huai ho a dar nu chuan tlang chung zol lam chu panta hau thanga chu alo muzang thala reilo te nuwa chuan aron khu bora aron meng hlol maya karil avatam ve o ahan tivang vanga chala chuan a ipte pui tang chuan chafun phorin hawa ma chuan han chopa ngoi rengin hawa chuan cho chu abar mula reilo te nuwa chuan adu khopanga maya ahan hoi chuaka khoya nge ka omle ahan ti phong maya ral to na chuan e khai hawa thamuang takin omro tuna chuan him to e nangma suai bo tu chepo an kiang to e tuna kan omna hi zam kongi pa wa chap ep tlang chi pa khan kan oma engtin chi nge om zok isoi them ti na han zot leta haw thanga chuan amita han ching diara kalashia ring chu sakhi pachal ka kewa chumi nena in lam kapan chol huna ka thut lai takin ka hnungla tang hian thomaron chuak thut maya rum zial ho khani nge in ka sia min tuk thluk nu chuan engthil ma ka rezui talo tuna heta ka omle dai si ahan tinia nia ral to na vek chuan titeu wa chablama kanin suan thak lo chuan heta khuwa han nga warngot zong a fel love tin mei cher tur han vai zuya chuna poin mauro si chungvela mu ho chu zuk la zungin relo te a wa chap lampan chuan an chuak ta haw thanga po boy pui zui ngai mi lovin ama ina kal zung maya ria buk po an thleng ta hlol mai zing kol en me chuan ral to na de po zo pui dai an thleng thuak chu ani maya chuna chu kholama chin sila lalle mi bo chung te lo va thot lok tu chuan an tir liam ta an ni po rei chol lovin khuwa chuan an lu zuya mi pui alo mu piang mai chuan zui zelin lalmual an thlen me chuan kholai vai vut po an pal khurum rum to mai lalmuala chuan lalle upa te chuan lo chiaw awin haw thanga bodan zong chu kim chang takin an ngai thlazeta chu mi nu chuan haw thanga po an in lampanin an hruai zui ta ngala mi pui kar ding ral to na chulal le upa te kar tang chuan ngur moni chuan han mel tro ka an mit le mit an in tonga nui sak chung chuan an han in mel ren rona in ngai le in thalhel ti ria tak hian mi nan muang ti hlau tak chung chuan an in mit siral rala an hlim khel mai zakhu ma chuan ral to na beng bula han kun zau pa chuan imit akal zo lawange ti pain mi puizi nga chuan in zet to la khati zong kha tun tumatan a zo pui mi kol pasal thra ral to na bung somsari pathumna kan chiar thei te chu lo ni le ta
in zawa in hun man nuam vek ule